Pu Vanlalruata Chawngtlai tawnhriat kan ngaithla leh thei dawn ta e. A lawmawm thin hle mai. An tawnhriat beng ti tlai tak tak mai te min rawn chawp chhuak thin hi kan van nei e. An tawnhriat te hi a ngaihnawm thei em em mai a. He an chungah pawh lawmthu kan rawn sawi e. Tunah ngaithla ang. Pu Ruat chibai le. Chibai le. Hei inkawmna hun kan rawn nei thei dawn a, a lawmawm hle mai. A kei tehlul min rawn kawm duh a, lawmawm e. Aw aw. Chuanin tunah hian khawi khua ang a inawm le? Chawngtlai a nia maw? Aw. Khawzawl District. Tin kan khua hi a chanchin tawi te kan sawi lawk ang a maw? Aw. Nikuala khua Chawngtlai hi kum sang khat zariat sawmriat pasarih leh riat riat vela din a lo ni a maw? Umm umm. Tin Chawngtlai tih hming putna chan hi thingpar mawi tak mai Zobawm Thing tamna Chawngtlai par awmna hmun a nih avangin Chawngtlai tih a ni ta maw? A khaw hming hi. Tichuan Nikual hian khawchhak pawih ral a do thin a, Sukte Sukte, Thantlang, Halkha leh Dawn te a do thin a. Zoram rawn runtute hi a lo hmachhawn ta a. The Chin Hills Volume 1 lehkhabu nikuala mantute ziahna phek 65 atanga phek 75 te khan chhiar turin a awm a maw? Tin, hetih lai hian Lalnikuala hian Lei do a lak lai hian silai hi fung 70 a nei tawh a ni. E khai. Heng sangkhat zariat sawmriat tih bawr pasarih riat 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 sangkhat zariat sawmriat pasarih riat riat tih a velah hian maw? Aw aw aw. Chuan pasaltha mahnia Ram ngam hi rawl ral a che ngam thiau pasal tha hi 40 heti hun lai hian Lalnikuala hian a nei a. Tichuan a pasal tha te hi Nikuala pasal tha te zingah hian hmingthang bik han lar zuala te hi Ralbila Thattu pasal tha Chawngnuta te, pasal tha Hranglea te, mi panga vel hi hmingthang bik Pakthanga te maw? Pachhunga te an awm a. Tichuan hemi kan khawchhak tlangah hian lungmilem kan tia hmun a ram a hi maw? He lungmilem ah hian tuna kan khaw bul lawkah hian lung ziak mak pui pui kha awm a kan zawn thla a, tuna kan zawn thlak loh phek pakhatah khian Dinosaur lem ni a hriat ngei a, han en pawh dinosaur lem a ni lo ami tih ang tur hi a awm a ni. A, dinosaur te hi thu laia mi chauh tur emaw kan tih kha helai pawh hian a lem kan lo nei ve reng mai a maw? Aw aw. Chuan Salam hi Mizoramah hian a awm chhun a nih ka ring a. A khaw han luh chhohna a khaw han luh a vengpui han pan chhohna ah bulah hian Sahlam a la ding a. Mizoramah chuan a ding awm chhun a nih ka ring tawh a. Chuan Hranglung hi pathum hmuh tur a lawm a maw? Lungsen Chawngtlai khaw ai enna kan ti mai a, bu leh bal ah kan hausa dawn nge dawn lo tih hi he lungsen ah hian lunglian pui mai a awm a, chu chu a sen zual chuan bu leh bal mal kan sawm dawn e an ti a. A lo dik thin an ti a ni. Tichuan tunah te nangmah chumi bulah chuan Lalruanga lung kah keh te, tin khawpui tan Lasi puk kan tih ang te, Fi sawmruk laia thuk maw? Chung te in paranga pa tanna hmun khatiang ang chi te kha a khualzin mi te tourist kan tih ang chi te tan pawh han tawh nuam tak tur a nia. Zo Hills chu khawpui tan puk bulah chuan Zo Hills kan tia in hmun nuam deuh mai Zopa in te tin Eng eng emaw hemi leihlawn tui tak tak han lei ang chi deuh han zawh tur ang chi te tin riahna tur atana Zohil ang te khual buk tha deuh mai munna pawh nuam tak mai khatiang ang te pawh kha in Thum li lai kha awm bawk a maw? Chung te chu kan khaw chanchin tlangpui te kan sawi tel duh anih chu. E, a lawm awm. Kal ve ang chu. Ni e, ni e. Aw. Chuanin kan han hriat chak chu hei tun hma in nun dan te in tawn hriat hrang hrang ang chi te hriat kan chak a maw? Tin kha i thil tawn mumang lampang ang chi te pawh kha tawng ni te pawn kan lo hria a. Tin chu mai piah lamah i ngau kah tur chanchin ang chi te kha leh in luh tur chang te maw? Khang chho vel kha han hriat ang chak awm ve. Nia, a ni maw? Ni e a. Hei pasal tha hi an kawm thin a, nia keini chu pasal tha kan ni lem lo va, tin mumang kha ni mai a maw? Marawh chu Sangkhat zakua 75 vel atanga Sangkhat zakua 95 thleng khan kha mumang kha chhun lo chat lovin a indawt chho deuh rengin ka nei ta Sangkhat chu ka 95 a tawp ta maw? Kha mumang kha hmeichhe ngai hlir a nia. A intranna chu Elva, Riangtei leh Vangtlang leh Chalrang inkar ramri insuifinna i ti mai ang. Tah sawn leilet kan nei a, kan siam a ram buai lai kha la nia. Mnf te pawh town duty te Aizawlah te thingtlang te pawh an lawm awm thin lai kha nia maw? Chuan kan leilet chu Buhhmawr a hming tan chho tihah khan sanghal khan a chhunah te pawh a bei thin a tih kha min rawn hrilh ta a. Chuan mnf underground ho L Battalion ho silai Rifle Mark 5 kha kan hawh a, thian hovin A thenin silai pangngai te kan keng bawk a maw? Kan va phei riak turin kan va inpuah chah ta chuan kan va thleng ta. A lo talh sen sun mai a buh kha ngal rual hian. Chuan kan mi pathum kan nia kan leilet kha mi pathum in kan inri a maw? Chuan Vangtlang pasal tha kan ti mai ang chu Purung Lian te ho te pawh khan lo riak a an un an thian dun in maw? An lo riah ve an lo riak ve chiah an ni tawh kha. Chuan tlai lamah te khan an en a zanah a channa ang chi te kal dan te kha kan han ruah hman a marawh chu kan thleng hma a engpawh ni se ram vak tur a chhuak ta cheng tlai lam hei kan ram vak hman tho a tlang sang ni tlah hma in han ram vak ang hmiang mual in semina ka tia naupang lam ni mai la ram vah te kha. Ka tui ve a. Mual te insem ila inkal pawh lo ila sahnu sahliam kan lo neih pawhin i chhuak khawm phawt ang u inkal pawh lo ang u. Kan ram bak thang si lova kan inral palh ang i ka ti a. Tichuan kan han bak ta mahse sa. Kan hmu ta lo a ni. Khami tlaiah kha chuan chuan kan chhuak khawm ta zanah chuan Sanghal chuan an rawn bei ta. Kan thianpa kha a upa deuh ber a, kan kiana va nang zu kap te kha i ngan te a. Rifle Mark 5 khan a zu kap a le ri thuai mai a. Kan tlan thla nghal kha a lo kah thelh lo nia. Awhaw. A pawi khawp mai a. Kaw kur mai silai mu den na kha maw? Hei na bia chung kha. Chuan a vawt khawp mai a. Zanah ngote kherh puan pakhat chauh te hi ka keng a. Chuan kan mu a. A muhil thei mai lo, a bawlh lutuk a. Chuan dar 12 vel bawr, 12 emaw dar khat rik dawn vel emaw niang, dar hnih pawh ni mai thei sana kan lo en lem lo va. Tah chuan ka lo muhil a ni. Ka mumangah khan ramsa mak deuh mai hian a tunlai Aizawl te hmun hrang hranga ui uite chi buk chim chem an vulh hi ang ka ti ber. Tiang te hian mi lo um a, mi zar a, mi lo vir kual nasa lutuk mi lo ti buai a ni ka mumang khan. Ram vah tuma ka kal kha. Chuan ka man ta ka vei lam hian a nghawng ah hian ka rek a, hian sa chhum hmawk teng che kha tih lai khan a tal pit phut mai a. Nula hmeltha em em mai, duhthusam a hmeltha ka ti mai a. Chutiang chu lo ni reng mai, ka bulah khan a lo ding ta kha, ransa te kha nula a lo ni reng mai a. Khawngaih takin min kap suh, aw min sat suh, min nun rawh. Chuan sa ka peng che min ti a ni. Chuan khawiah nge, khawiah nge min pek dawn ka ti a. Vawiin tlai ei ram vahna chakah chiah khan sim hlu a awm a, i han pawh lo chiah a. Tah khan naktuk zingah Tlangsang ni a lan hma ngei ngei lo chho la, sakhi ka lo peng che tia maw? Aw le. Chuan ka harh ta a ni. Aw. Ka thiante khan lo muhil thei bik lo va, ka mumang kha ka sawi a, kan thian Papuia phei chuan Lasi zawl kan kawl alawm chu leh eng eng kan hlauh chham ang kha ti ta ringawt kha lampang kha ka lo ngaihtuah lo va maw? Chuan kan pasal tha chu vangtlang purunga chuan Ruata chu aw i mang i sawi a, upa ina pasal tha chu na mang an sawi phal loh i sawi tlat mai a, i mang a that teh reng nen aw i hlawhtling lo tih ka va hlau e aw tia a aw vang vang a chuan Khua a var leilung an lang a, ka insiam a, khua var fel viau ah khan chuan ka han chho tak. A hma a hma nia tlaia ka thutna chhak a mi hrilh ang chiah khan kan kal a, chin hlu chu lo awm ngei tlat mai maw? Aw aw. Sakhi hnu te kha lo chik nak mai bawk te thlun nak mai hian chuan ka chang ta thang te thingah ka lawn a. Tlang sang mi a rawn chhuak det det tih khan sakhi patal em em hi a lo kal a. Ka kap thei tlat lo mai ni, a in thing phenah khan ka kah duhna lai ang tur kha rawn inhliah zat zat mai maw? Kap lo chuan ka chhuah a kal liam ta. Ka rilruah chuan ka mumang ka sawi vang khan eng a pu lungan khatia tih kha a dik dawn mai hi ka lo sawi lo la tha tur tih te kha ka rilruah khan a awm a. Ka chhuk ta hawng turin thlam lam buk pan tur chuan. Buk ka pan tur kha kan han ka han chhuk thla leipui ping ka la ka thleng vel ang a tih ah khan thing ler ah hian thing ler ti mai la za ler lamah hian ngau mal awm eng puk mai. Ngau lian chi a awm eng an tih ang chi hi maw? A mal tlat kha a lo thu run mai ni. Mi lo en kuau mai a, ah hei zawk hi ka sa tur a nia ka ti a, ka silai kan kap a kan tin a, kan kan thianpa a hma zana sanghal kah thelhtu Hma kha silai ka tina a cheng ka hmeh tel dawn chiah khan kha kan thianpa hmel ang chiah khan ka hmu ta tlat mai a ni. Chuan hmet per lo chuan kan kau kan sut a, kan en leh ngar ngar a, ngau kha ni sia ka en leh khan. Aw aw. Ka tiang silai kan kau tha leh kan tin leh chiah khan kan hriampa bawk kha ni tlat zel mai ni. A famak ve. A thawmhnaw hak zawng zawng nen khan kan riah lut a, a thawmhnaw hak nen ang chiah khan a awm tlat mai a maw. Umm umm. Khatiang khan vawi thum lai mai kha a awm avang khan a ka kah chuan kei emaw a ni emaw hi tan hian thil tha lo a thleng dawn eng tih khan ka kap ngam ta lo a ni. Ka haw tha ta chhamah chuan ka sawi ta khan pasal tha bulah khan a i mang kha tha a i sawi si a, a tin reng reng a kap lah thil tha lo thleng mai thei ni. A mak hle mai a ti ve maw? Ti zet chu tarang chuan chu thlam kan thleng kha a a zan ka mang kha kan ngaihtuah thin ka lung kha leng tlat mai ni. A len tak te hian a leng a ni. A a hmel te kha mitthla khan a awm a, a lung kha leng em em e ti chuan Hlawhchham chuan kan haw ta, khaw lamah chuan kan haw tam mai a, a rinni te lo ni bawk a, kan lam vahpui te pawh Pathian zarah an la dam kim a maw? Khatiang khan nia chuan kar khat danah te, kar khatah vawi hnih hmuh chang te Khatiang khan ka nei ta zel a ni. Aw. Tichuan, khawchhungah in kan luh a, kan nupui fana nen in kan indang a maw? Lei in hi kan luh a, kan hrisel thei lo em em mai a. Ka pa te hi khawpawnah Champhai road ah in farm ah an awm a maw? Chuan Zan khat ka mang chu a ruat a, in luah tur hi zawng teh, in nu nak tu zingah zan tir teh. In inchhungah thil rapthlak tak thleng tur a awm a, chuvang chuan in lian deuh, in pangngai deuh luah tur zawng teh u. Hei hi a pawimawh a nia tih kha min lo hrilh a ni. Chuan ka kalsan nen chu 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 lo hre reng rawh a tia ka harh ta. Chuan zingah chuan kan nu hnenah khan kan hrisel thei loh vang te pawh hi nia lei rim te pawh hi ni maithei in luah tur an zawng teh ka mumang bialnu in in luah tur zawng turin min ti tlat mai. Inchhungah thil rapthlak tak a thleng dawn a tia, an zawng teh ka tia, zing zing khan in luah tur dang te an zawng a, a hmu si lo va. Chhunah chuan ka pa te farm ah chuan ka phei ta. Ka mumang te chu ka sawi a, ko dingah hian UPC mumang ni awm tak nangmah deuh deuh hian an nei thei a tia. Khatih lai khan kan te ber, kan unau zinga kan te ber hi hlau hlawp hian tuikhur lamah farm tuikhur lam atang khan a rawn tlan hau a. Tawng pawh tawng theih engmah kha mumal pawh nei lo a hlau lutuk kha. Chuan A thil hmuh lem te kha a ziak a, mihring ang deuh samkir bit bet min chhiat khum a ni a ti a maw? Kha kha chuan chu kan thei kan ki leh lawk ang kan va phei chu. Ramriak tura phei nei chawl lawk kan ni ta a ni. Aw aw. Chuan a khua kha sik nghal ta. Tichuan khami kha a hmu zel ta a ni. Umm. Inchhungah pawh khan maw? Aw aw. Kha mi a thil hmuh kha hmu zel a khi an lo kal leh tawh ka hlau lutuk a tia. Chuan Ram chu kan riak ta thingzai puin. Umm. A tuk tuk leh ni mai ka hria, ka hriat sual loh chuan. Umm umm. Zan hnih kan riah na zual khaw an lo kal ta. Aw. I nau kha boral e lo haw rawh u an ti a. Kan rawn hawng chho ta. A ruang hi engtinge niang Ruata te in hi a te si a, a lo lian deuh chu lo luah sela chuanin khaw chungah han thu mai tur a nia an ti a, ka pa te ka chhungte ho khan. Mahse tet avang khan ruang in lak na em tham kha a ni lo va, ka hmeitham chung rual tham tih a awr chauh tak tak hian e. Chuvang chuan farm ah chuan kan inphum ta maw? Ka mumang ang khan innuah tur kha hmuina chu kha thil rapthlak tak lo thleng kha kan inah khan ruang kha kan lo la luh dawn a lo ni reng mai maw? Mang hi chu a mak ve thil mak deuh hi chu awm ve a. Tam tak chuan lasi a niang an ti mai ang a mahse lasi ka ti mai lo va. Amaherawh chu mang mak tak chu a ni. Lung ti leng thei, ngaihtuahna zawng zawng luah thei, hmuh apianga buai nuna harsatna min thlen thei kha a ni chat mai a. A hla te hial pawh ka phuah ve lo mawle. Kei kei hi mi lungleng mi te ka nia maw? Ka lung hi leng em em zet mai kha mi atang khan. Tichuan kha tawk hian ka hmu reng a, a inchei dan te inthlak a. Tichuan kan inhmuh hian Kan induh tawn a ni tih hi kan inhre tawn thei a ni tih kha mumang khan a hriat vek a ni. Aw aw. Chu chuan kan kai tawi deuh mai ang maw? Umm ka e kai tawi kai tawi ngai lo hmanhmawh duh zuh. Chuan vawikhat chu Tuichangah Vanteng ramah khuan leilet kan nei a, chutah chuan kan leiletah chuan kan zu riak thin a, mahse zan khat tum mangah khan Ruata naktuk chu kan inhmu dawn tlat mai. A ti a. Aw. Chuan a mal chungah hian min lo chawi a, kham chawi velah kan lei let chung kha kham chawi vel vek kha a nia maw? Umm umm. Chuan min lo sawhpui delh delh mai ni. Mal min chawi chung khan boruak khan kan lo chhawk a. Umm. Chuan tiang hian naktukah chuan Kan awm dawn a nia aw, lo kal dawn ni teh a, engtin maw ka kal chiang le, hnathawh lai kan la nei a, a ruahmanna pawh kan nei lo hrim hrim ka ti a. A zing ai pa leng chhuak anga a lo haw chuanin a rawn kal tir dawn khawp che a ti. Chuan ka pa zing leng chhuak kha Soil lama an hotupa kha lo kal a ni. Tuma chuan soil lampang khan agriculture nena soil lampang khan leilet khan hma maw? Aw aw. Tuikung chu teh ula pu nghak lawmman dawn tur awm a nia ti a, ruata kha zu teh tir mai rawh u an ti a. Chuan ka pa lo la inhawng khan A chaw ei va va te la rawt a, tuikung te ngai tui chang a kal ngai lei leh ta, tuikung chu teh ula measuring measuring tape nen kal ula, a zau lam leh a sei tuikung thui zawng khan teng a. Report in pawisa lak nghal tur a ni hei hotu hotu ten lo kal a ti. Chuan ka mang kha ka hre zawk ta a ni. Kel chuan mang man an tih ang hian maw? Chuan a keimah chauh chuan a va buaithlak ve thianpa chu a sawm ila a tha ang ka ti a, han tar thar hi min lei a, chaw chu kan va sawm ta inhlauh turin kan pahnih chuan kan kal thla ta. Lungtan kan Lungtan atang hian a lal hla ve a, Khawhai Lungtan kan pel thlan Khawhaiah kan lut a, Lungtan kan lut leh a ni chu. Chuan Kan lei let chu kan zu pan ta. Lungtam kan pelh hian ka mumang kha ka hrilh a, ka thianpa chu a va mak ve mawle, a mak hle tak mai a ti ti mai a. Chuan nang hi engemaw tak hi ti eng a ti a, tuikawng te chu kan han pe a hmun kan thleng chu. Kan tel zawk kha a sam ngai lai te khan a sam a, unau hmel hai hial a ni lo, tlangsang ni a her liam tih velah khan luiah inbual turin kan kal a, ka thawmhnaw kha kan thawmhnaw ṭiau pawh kan dah mai a, chuan Hunter te kha belh a bal avangin Khawnge kan tar kan su teng a hrui hi tan kan dang e aw ka ti ka thawmhnaw chungah khan a tak hian a tak hi chuan chu a hrui hi chu tan dah mai ang ka ti a ka han tar suk lai chuan ka thianpa chu luiah khan inbual sawt sawt tawh a han tar ka su zo a hrui han suk ka tum kha chuau a hei ka han tar hrui awm der hlui ne mawle ka ti kha a phu zawk mai a. I mumang kha a ti ta ni. A, tu, tumah an awm si lo va, ka ta bo ringawt mai kha maw? A mak ve reng reng a, tichuan zanah pawh chuan kan mu tui vak lo. A, hmuh a hringhran a, kei pawh khan a hringhran in tur tur ka hmu mai dawn a, mi rawn piam dan chu tiang zawng khan ka ngai deuh a ni. Aw aw aw. Chuan a tuk khua var pawn thlam a hrui khau hi sa awm kha ka hrual a, han ta hruih ka hmang phah ta ringawt a maw? Nula ri nikhua leh thil mak eng emaw deuh ai chuan a sawi ve zeuh zeuh thin a ka thian pha pawh hian. Chutiang chuan khat tawh khan ka mang ta reng a. Ka man apiang hi chuan ngawi reng hian silai hi ka chei a, ram vah tum hi ka insiam mai zel a. Tun hmaa ka rilru tak chuan lasi chu ka ti lo na mahse lasi nia rinna kha ka nei ve a ni. Tun hmaa lasi ramhuai thawm an hriatna tih ang velah te khan hei Ramhuai lo var ka hria tih ang tih chi hei ram bik ho hi maw? Ram hrang deuh kan neih hlawm ang chi ang te hian sih tih engah te a hring hran a hmuh kha ka beisei tlat mai a ni. Chu chu ka ram vah tam phah chhan an ta. Chuan Ka ram vak ka ram vak ta mai a tichuan marawh chu sa hi rawh chu ka kap sa min pe e khami avang khami e tih ang tur hi chu ka nei hran lo a maw marawh chu engemaw tlem azawng hi chu ka kap ve a sa hi. Sa a bik a bik khan sa kha pek che nei em? Nei miah lo chu a hmasa ber a mi lo kha chu min pe tawh lo. A hmasa ber a mi min pek lo kha chu ka sawi vang chu ti mai ang. Kan tlawlh ta a nih chu. Aw aw. Chumi hnu chuan ka peng che tih kha a awm ta lo a, mumang ka nei erawh hi chuan Ka ram vak nghal ringawt zel mai a, thah chang te ka nei a, hlawhchham chang te ka nei a maw? Ka pe ang che tih ang chi kha chu a awm lo. Aw aw. Dawr a hmasa ber ami chiah kha a ni awm ni. A ni chu. A ni le, khami in in chhar tan tir khan nupui la nei lo a tiraw? Nei lo ve tlangval ka la ni. Chuanin i nupui neih dawn vel khan eng nge thil rawn sawi te ni em? A nei hran lo va maw? Umm. A nupui i nei tawh a, a ti a, a nupui nei chung pawn an kawm reng thei tho lawm ka ti mumang a tho khan ni maw? Umm umm. Chuan engmah sawi leh tih a awm chuang lo va, kan nu te phone an hria a, a i pah chuan a hmangaihzawng a hmu leh ta ni maw te min ti mai mai a, ka ram vah dawn chuan an hre thiam mai a maw? A nih chu. A mumang bialnu an hmu leh ta niin zan a awm dan a dik leh tawh lo hei, silai siam leh mul mul thai a ti mai mai a. Aw aw. Khatiang khan chuan ram kha ka awm tam phah ta a ni. Saka chu chak awm tho mahse khalai amah a hringsang a hmuh inbeiseina khan ramhnuai kha min ngainat tir ta maw? Umm, a loh theih lo ang. Chuan hnapuiah khan ka nei ni mai a. Ram ar va hrit va hlah tiang vel ho va rung zan riak tiang te heng te phei chu ka kap hnem khawp mai. Kap hnem ve tak ka ni. Amah hmu chak khanin ramah khan i chhuah zin phahin ramhnuaia zan khawtai rek rek thleng pawh i awm zing lo maw? A, dar khat te dar hnih te ka thlen chang awm a. Aw. A chang chuan ngun hnuaia haw peih tawh mang lo a, hnahthel zinga ka mut mai mai te pawh awm fo mai. Ehe. Chutiang chuan a lung kha leng a ni. Ka tehkhinna chuan hei mihring nula tlangval kan nia, nupui pasal atana kan induh kan inngaizawng ta. Chutia kan inngaizawng hei kan inngaih veng veng te pawh awm ve anih hi. Hetiang hi nula tlangvalna kawnga kan inhmangaihna, kan inngaihna, kan inthlakhlelhna ti mai ang. Hei hi tehkhin nana kawi piat ni ta se. Mumang kan hmuh tak tak a zuna kan uai tak tak chu mai a inthlauh chu kawi leh mai ang hian a inthlau in ka hria a ni. A ngai tak ka ni sawi thu hi cheng vak lo. A hreawm ve khawp ang. Mumang ringawt pawn A tak a hmuh theih si lo. Mumang a hmuh ringawt mai kha maw? Aw aw aw. Chuan Vawikhat chu ka ram bak a taka hmuh kha ka inring tlat mai a. Mahse, ka hmu thei si lo va. Chumi zan phei chuan dar khat leh chanve thleng kha lam meng ka ram hnuai khan ka awm eih chu. Khatiang te kha nia. Tichuan hetah tuna kan fa u ber hi tuna kan nu nena kan fa u ber hi Sangkatupa sawmkua panga a piang a maw? Hemi pian dawn hi kan inhmuh hnuhnun ber a ni. Kan inhmuh chu a rawn chei khawp mai a, hmel tha si a, e Ruata hi dam em? Aw dam e, kan inhmu khat hle mai a ka ti nia, kan inhmu khat a, nui chung hian a. Kan inhmuh pawh hian hriat theih hian a ngei sawi zel bawk si a ti a. Sawi suh min ti si lo va ka ti a ni. Ka mumangah chuan ka mumangah tho khan Siam Pasranga'n a la si zawl a sawi a. A thih phah tih te kha ka ngaihtuah vek a maw? Chuan sawi chu min ti si lo va, ka nge ta rawh. Ka lo ti lem lo che a ti a. Engpawh ni se hei kan inhmu tawh kher lo mai thei ni. Kan in then hlen tawhin ka ring hmun dang daih a awm a ngai dawn a. Awmna sawn a ngai dawn a, kan inhmuh tawh ka ring lo. Ruata nang nen hian ka ngai dawn khawp mai che te keipawh khan e ngatinge kan inhmu leh fo ang chu ka lo ti asin le ka ti a, a ka inhmu thei tawh dawn lo in ka hre tlat mai. Engpawh ni se kan inhmu tawh lo thut mai thei a, tuna innuina A pai lai hi mipa a nia, fapa i nei dawn a. Hetah hi chuan chhinchhiahna kan inkar hriat rengna chhinchhiahna ka siam dawn nia aw tia. Engtin nge niang ka tia a, a pian ve leh ah nupain a mit lo en ang chu. A mitah hian i hrethiam mai ang a ti a ni. Chuan ka harh ta zing khua var chu ka hrilh dawn nge kan nu hi hrilh lo ang aw ka ti a. Naupai lai rilru hah zawnga a engemaw zawnga lak phei chuan a rilru a hang a, naupai ten a tuar ang tih te ka hlau a. Mahse hrilh kha tha zawkin ka hre ta a ni. Ka hrilh ta. Chuan a kha leh maiah khan naute chu kan nei ta. A sawi lawk ang ngei khan mipa a lo nia maw? Chuan naute han bual fel a, a nu kha chhuatah a mu a. Keiin nau neihna eng emaw vel kha ka singsa tui te ka chawi a. Chuan ani pawh khan silfai a tikhan in a nei kan nia. Damdawi pawh kan pan hman lo va maw? Chuan kan tifel zo kha aw naute chu en teh ang a ka ti a. Naute chu en teh ang ka ti a. Kan nu khan a mit kha aw a ti a. Kan en chu a lo danglam a ni. Hei a tung hetia tung tak ni lo hi maw? A sah chau chho deuh a ni hriat tak hian. Umm khatiang kha Pu Hlensela chuan a nalh lo khawp ang. Marawh chu Lachimit tung chho an tih ang chi ang hi chu a ni lo va maw? Marawh chu Awn tak a ni ti mai ang. Marawh chu naupang thang lai an nia, kan hriat thiam theih tur khan min hrilh ah ka ngai mai a. Thla thum li a lo nih chuan midang kha chuan ka thawn tur khan hriat lo vangin an en te pawh khan mak chu an ti ang nge ka hre lo a, engmah an sawi lo va en tu te hian. Marawh chu kan nupa hriat thiam theih tur kha chuan a danglam tlat a ni. Aw aw a ni chu ni chu. Chuan chu hnu hian hei kum 30 an lo ni ve ta tlangvalin ka pa i bialnu khan ka mitah min chhinchhiah chiah ram vak ila silai na hian ka pasal tha ngem le te a ti thui a nui chung hian. Aw aw. I pasal tha khawp ang ka ring chhinchhiah ni tlat ka ti a maw? Siam tur hian kan tih kan ti thin a kan pafa hian a rin pawi ka ring deuh a. Aw a ni a ni mai thei si. Nga. A ni mai thei si. Umm hei Pathian thu ah pawh hian hmanlai lasi ho pawh hian chi chah hian chhui a maw? A dik chiah lo. Pathian thu pawh hian chi chah a nia rawn chhui ta ser ve ni. Marawh chu tam takin a ngai chesualpui ang te, chesual chiah lo pawha a movie deuh engemaw taka han sawi ang te chu kei chu ka inhmuh in ka inkawm rei thei a. Mahse zahmawh lam rawngkai te duh miah lo maw? Tin, ka hmangaih che. Tiang chi te han in pawh han in kuah vawng vawng te chu a awm a, han in hmer vang vang te. Marawh chu mumang e ti lo khan ka hriatna thinlung khan min hmangaih a ni tih a hmel khan khan ka hre thei a. Ani pawn ka ngai em em a ni tih kha a hre vek tih kha ka zu hmu vek bawk. Khatiang khan a i a inhmu tlang vek a nih chu. A dik ang a dik. Mumah khan maw? Kan induh a ni tih kha kan inhre tawn reng a ni tih kha ka hre vek thei. Tun tum atan chuan kha kha ni sela hun remchangah mumang ni lo a ramhuai chona hlawhtling te a awm a, khang ho te kha kan sawi leh dawn nia. Awle awle. Tawn tawn tam alawm. Hei tawn thiat te ngaih rawm kan lawm lutuk aw. Umm awle awle.